high school zirlai pakhat zungmin ti chuan an class ami meiche pakhat duruk deuh mai aneya a hming chu narani narai chu an skula chuan alarin mi zongin an hre deuh vek boka nikhat chu zungmin chu an school function nei na azaya zakchung chunga zaya ni awangin a che chepal ta hlau mai a zai lai chuan nasa takin a o atial roi maya zirlai no pang hola khat mup chu in sum zo lovin an nui dar hlomani chu ta tang chuan mi hma zai chu a ban san ta hiala kumsari aliam meu chuan zungmin apon narai chu a hmule hlau mai zungmin chu dor pakhata cashier angin a thoka zailam po ala tui reng bok an dor an boilau kara chuan a guitar te perin nuam ti em in a zai fo thina zungmin chuan nau hmeichhia okhi aneya okhi chuan a u zai lai chu a hriat ngun em awangin a chang chuan an hing thin hle ani mi hma a zai ngam lo awangin hladang po chu sa chuang lovin angai reng chu anau hriata asa thin reng boka zungmin ani chak ber chu musician lar takani a ma se high school akalaya mi ma achet chiat na awang chuan ani tumpo chu ban sanin department store lama kumsari chuang zet chu na a thok ta ni anau okhi chuan mi ma zai turin a fui ve na sa hle thina ma se zungmin chu a huai sen tok lawani anau chuan a zai lai video te chu covera social media lama upload turin a shila atira chuan zungmin chu azamin azai thawak lo hleya ma se azai na video chu a post ta thawa Instagram a chuan zungmin chuan follower poruk chau la nain ama follow tu mi palite chu anau thiante an ni a midang pani chu zungmin a thiante de sung le min bong te an ni nikhat chu dor a tho na a thiante ne na anlo ti lai chuan meiche pakhat hi aron luta zungmin chuan mak ati in a enjoy vonga chu meichhia ero chuan angai sak lem lo thung a chua fel nu chuan narai a meiche vei em thin kha ani ti chu hria in mak ati thar le hle a high school an kalai chuan narai chu meiche nel om le fel takani awangin mi pon an ngai na hle thin high school a zo nu chuan girl group pakhat ko ti chu azom ve a ti chuan a stage name Jenny ti chu alar pui ta zo kani a mel that em awang le a zeireu em awangin agency pakhat JW Entertainment tenen chuan an thok hawa high school an kalai khan zungmin chuan narai angai ven ve nan ti in stage a khana zai ve khania atira chuan azai tha in narai po chuan thiam ati awangin anui deuh suk renga ma se zungminan narai nui lai azuk mu fu chuan alain azam silutuk chuan azai swal pha ta zo khani narai la ka che that atum te reng nen azir lai pui zong ma a che chiat pha ta zo ka nikhat chu zungmin chuan anau hnena chuan a hmangai masaber narai a mu thu ashila aza ema wangin abia ngam lo thu te asai tel bok okhi chuan a u chu huai sen tok lo ti in a phone chu alak saka Instagram lama chuan narai chu a follow sakmak bokani ma se a u te ang mizak zum lu tuk tan chuan a be se san lo thu le an din mun a in thlau zia te chu a thalak en atang chuan a sha thiam ve maya narai po sa tang chuan a kek du ber chu tiramisu ani ti a hriat pha bok atu ka chuan zungmin chu dora a om lain narai chu aron lut le a narai du zong tak a hriat to awangin an dora tiramisu chu a thil lei free nan mangin a pe a narai chuan mak a ti hle ani a chu ma chi chuan zungmin chuan narai hming chuan kavin narai chu rang taka hoile tin amma alo hria chu makati zok hle a zungmin an nen chuan school khata class khata thin ma se a hre chuak zo lovani zungmin chuan a hriat ol samdan ber turin an school function an man laya zai lai vek kha ani thua shila chuta tang chia chuan narai po chuan hre chuakin anin nel pha sotani zungmin po chu narain amma alo hre ve ani ti a hriat nu chuan a hlimin hlaphu alama po aril ru apele thei to a anau okhi chuan an pen siam chu a hlotlin thuron shilin narai chuan a Instagram account na zungmin a kek pek chu a posa zungmin a pon a hlathar chu Instagram asia post le in Jenny tan a hlan thu a soitel bokani narai chu lo langin JW Entertainment a chuan kumsari lai a training to chungin debat na chance anei ve ngai lova a contract chu a top trap to bok nen poisa mu nan part time in cafe ate a thok vele lop thina an director chuan narai chu idol group vel join tur chuan akum aupa to thu shilin hlaphua emo music lam chu ai zon na nget turata na ko mu ta zo kani narai chu an director ti dana chuan alung oi lo hlea
ma se ti theidang vak anei lawa wangin guitar chu aleita a per thiam sa ani lawa wangin online video te en chopin azir ve bewa a guitar lei thar Instagram lama a post chu jungmin chuan lo hmuin man mo takin in lama chuan letin a guitar nei chu a na tho na lama chuan akenga a chan po narai lokal khuna a hmu the na nani ma se narai chu rei tak chung alo in lan mei lova nikhat chu narai chu aron kal le ta hlol mai an KCR ber guitar aktun chunga alo om chu makati zo khlea narai chu ma deuh chuan jungmin chuan a guitar chu perin a thiam thil te chu an so vela narai chu hoile tin guitar per thiam tak a hmu chuan guitar zirtir turin asom ta hlau mai jungmin apon asom na angei narai guitar zirtir tur chuan akalta a narai te na thlak in tar te chu a en kwal deuh wanga a hnuah chuan guitar per chu anin zirtir chhota jungmin chu a mei chedu tak ma chuan a zam hle ti a mela po a hriat theia narai kut po chu vuan thangam lovin a me na lai tur chu a hril zela narai in akut aron von hnu chuan azam lutuk chu air fiak taringot mai air fiak ti re na narai in tui in tur apek chuan azam luata narai lui mel a hmu chuan tui hmuam lai chu a tui hmuam lai chu ala phu zuya jungmin chu a in thiam lo hle a narai eroin do thei takin a hmaya tui phu na chu a shofai mial boka narai chuan jungmin an guitar azirtir na man chu pek nge atuma jungmin eroin poisa pek chu adu lo thu a shil thung in rem siam na nein poisa aya ei turin anin rul thin ta zo kani hun rei fe anin zirtir hnuah chuan narai pon guitar per chu alo thiam ve to hle a JW Entertainment an music producer pon afak hle bok nikhat chu narai le jungmin chuan an high school kalna hlui chu an tlo duna narai chuan jungmin a hnena chuan zai sak le turin angen jungmin chuan ala sak tur chu tu emo adu ruk em adu thu a hril ngam si lo ta na aphu ani thu a soya narai eroin ama ta na aphu ani aring phalo thung anom dun lai chuan narai chuan abial pa hne na tengin phone call hi adunga jungmin chuan narai in bial pa anei ti a hria tin a thikin she omati hle mai narai adu thu po chu asoi chuak ngam talawa atuka jungmina dora a omlai chuan a thian pa chuan narai bial pa chu zai thiam eren nen anin ngaizawng thu official taka an puan an post chu a hmuah narai chu angai tu aril ru hle mai chutia alo ngai tu neu lai chuan narai chu dora chuan ron lutin jungmin hnena chuan abial pa chungchang chu aron sila jungmin chuan engkim alo hriat to awangin narai komhlim chu atum shramani narai chuan abial pa nen chuan kumnga chung anin ngaizawng to thu te adibat theidon lawa wanga midang laka alo ler san dei te chu aril runat thu asoya anthil aina hmuna tanga an chu hnu chuan mipui ma azai theina hun rem sang tak an buat sei tur thu chu narai chuan a hmuwa jungmin a po in register ve ngei turin a chil bok jungmin chuan adu lo thu asoi maya ma se narai chuan a guitar thiam na le a omoi takte chu a thu bo pui mai a hlowa wangin zai ngei turin anor lui char thungani an ho tur anin thla ma chuan jungmin chuan narai ta na ala phua chu ape a narai chuan ama pol liawa jungmin an hla lo phua sak chu alomin angai hlu hle ani atuka chuan narai chuan jungmin la phua sak asalai video chu athona chu video chu Instagram a po a post bokani narai video chu alar chakin mi pon moi an ti ve hlom hle a video kaltlang chuan an agency a director pakhat chuan narai chu kavin ala sak chu moi ati thua shila narai chuan a thian pa jungmin a phu ani thu te a shil bok ala chu singalin narai saktura release an du thu alo shil boka narai chuan a thu hria chu alom ema wangin jungmin a dora chuan avakala lom thu shil pa chuan a kwa ngal chot mai jungmin a po chu alo hlim ve hle a chuti mek lai chuan ailen chu narai in hla ati chhuwa chuan alu alan vek a hlau hle ani narai chuan jungmin chu chhuwa puya asoma an pahnih chuan hun nuam takan hmangdun hol pakhata chuan shroin girl group an ni lai an perform na mun masa berani thu de chu shilin nuam ti takin stage cha chuan alam le vel boka chutia hlim taka anom dun lai chuan security te churon tlan lutin anni pahnih po room pakhata biru turin an tlan lut ve ngal bok in maton an din reng nu chuan jungmin chuan narai hmuya chuan a fopa narai po chuan alo dang bik chuang lovani an holama chuan basa an thungoi dun renga
an ngoi rei ema wang chuan zungmin a chuan a chet dan chu a in thiam lo ril ru hle zawk ma se in a thlen hnuah narai message lo om a hmuh chuan a ril ru adamin a hlim veng veng zawka nara in hla a record tan ni tur chu a lo thleng ta a hla record chu a thale mai a release tur ani boka studio a tho pui te pon an phur pui hle bok narai tena chuan na thok an om renga wangin guitar po a practice hlei thei lova zungmin a chuan an in lama zir pui turin a hruai ta zawk ani zungmin a chuan an ina nula tu ma la hruai lu ngai lo awangin anu le anaw chu an hlimin an lo phur dun hle a zungmin a ruma chuan narai chuan girl group an din lai an album chu a hnuah ama point an album po chu a nei lo laia zungmin an alo nei chu makati hle chuta tang chuan zungmin chuan high school an kal lai atangin alo du ru dei to ani ti a hre thiam chho tan zela zungmin chuan a za awangin phat atum na sa hle ani atu kalawin her chuaka nara in a hla record le tura studio awa thlen chuan Eileen a hla record lai mek alo sa ve ani ti a hriatin a lungoi lo hle a an director hnena chuan kal ngalin an director chuan Eileen o nen a in hme zawk thu le Eileen chu saktir mai turin a lo shila chu mai ba ka ala sak tur tang a o nen a in hme tur alo zon sak le zawk tur thu a shil bok narai chuan agency atanga support na adon lo ema wangin a thin rim chuan agency chua san chu a thlang ta zoka narai chu aril ru nat ema wangin a hokonga chuan amit tuya tla zoi zoi mai chuti lain zungmin chuan narai in aron call hun chu ngakin message te a thon boka chana engma adon lo awang chuan a ngai a thalo hle narai chu tuma biak po theilo turin aruma chuan a inkal hnan tlata atuk alo ni chuan zungmin chu JW Entertainment chuan tho puya hian anon soma chuta tang chia chuan narai pon agency a chua san ti a hre chi ani narai te in lam chu man mo takina pan ngala ma set lai thleng po anin kota a om hnu pon narai chu aron chuak lova chu mai ba ka social media a thalak post zong zong chu a delete vek bok zungmin chuan in hmu adu thu message in thon thin ma se chan na adong ngai lovani zungmin a chuan ngai tu na thar siamin pon lama mi ma a zai chu atum ta a thian te pahni le anaw te chuan an phur puin eng kim an buai pui bok narai chu internet cafe pakhata chuan a thok meka zungmin chuan narai hmu theinan tin open mic ka a zai tur thu a shil ba ka narai chu hmu ngei a in bei sei thu a shil bok zungmin a thian te pahni chuan narai thona hmuna chuan games khel turin an vakala narai chu an hmu thu ta wangin an thian pa zungmin a zai ngai thatura akal tum le tum lo te an zota narai chuan a man lo thu le an thian pa hnena chuan a om na chu soi lo turin a shil bok zungmin a thian pa chuan narai hnena chuan kal tura som luin zungmin a zai en theina turling a zia chu a hnu chi a zungmin a zai hun chu a lo thleng ta narai hmu chu a in bei sei hle a ma se a hmu mai lo awangin mi puiti hnual adu lo awangin narai om ve anga narai om ve anga ngain tui takin a zai angai thatu teril ru po a hne hle a narai chuan zungmin Instagram account a en chuan ama ta na ala phua thiam tak maya asak a post chu a hmuah zungmin an adu zia le angai sak zi a hriatin aril ru a hne hle zungmin a zaina lampan tuma akal mek lai chuan zungmin a zok chu narai na thona hmuna chuan ron langin a guitar chu perin mi ma adu zia thup chu tula ngai to lovin narai a vei zia le adu zia ala phua chu a sak sak ta a chulai hmuna omte chuan romantic an lo ti in an lo luang liam na sa hlom hle ani chuta tang chuan narai le zungmin chu anin po zual hle a an pahnih chuan live broadcast na in an zai dun thin bok an followers te chuan zai thiam an ti in dibat nei turin comment lama chuan an nur na sa hle a zungmin a pon JW Entertainment te chu tho pui du lovin narai ne na zai dun le video siam chu a thlang ta zawk ani an pahnih chuan agency an tho pui ai de in mi in an ngai sangin an lar pha dei zawk boka